Pasal cha rual khuma bung som pasari na wal tu wal rual te le rual khuma te ho chuan kot chu an thlenga an salman te nen an thunguk maya pasal cha lian che va chuan kan ha dam tlang to e mang chu heile pasal cha rual khuma te zara ne na ro pui tak nen khwa kan lut do na khwa a kan u naw ten thin phu dep de pin min ngai chang reng do na ni kan chin an shat vat nan bo hla kan chamanga tlang kan tlir zui don nia a han ti a asilai chu van lam hoina han lek sang hala bo hla chu ama chuan a cham zui ta a ke chu e ka sen te tan sa le doral ka pian puye ka do ve rim nam pa e tlang cheme ai kim mi ti ulo phayan e chhum pui zingin adu tlang tina chai oke ke chu e thok ve ning lo mi shaye du lai ka chai oke ki in a han cham zui wanga silai chu van lam hoi zong in a han mit puak dura pasal charwal ho chuan an silai chu an lo lon zui un boka khwa ami te po mu hil thei om bik su le an pasal tha te hne na chang thom hria in pona anon tlan chuaka an audur dura kho chung lam veng tu pasal tha te chuan silai bokin an lo chon ve a lal le upa te po lal in le ka puisa nga an dak chuak vata an lom lutuk chu an in kwa chung hlom mai ni kol eng vat se an pasal tha te hlotling hmel chu mo an chak to tak zeta nula tela an pasal tha te lo muak turin an nei thil hlu ang te chu an phora lal fanu sai zik pui po abang bik lo ar keziak asiama uluk takin pakhat chu siam bika a hmangai rual khuma tan chuan ipte pui ata sak ngat chu a tir ngei tumin apom thatat boka zubel chu choi thla in an pasal tha te ram chuak muak tur chuan lal in chu a chua san ve ta a parlo minen chuan an in hmu a an kal dun ta hlaka kola lo enga thim zinga thim alo kian chuan khwa po avar chiang ta a an pasal tha te muak tur chuan lal le upa ho po chu an chuak ve a pasal tha te chuan silai lon un chungin khwa chu an pan ta hul hula khwa an lu chuan mi pui te chuan an pasal tha hlotling te chu an lo muak thup maya nula te chuan an lom pa ti le u naw pa te nu te pon an pasal te chu chhol hal dom nan ti in an zuken chu an lo tula ar ke ziak le chi te an lo ban boka wal rual te le pa ho ram chuak te chuan nuam an ti in an ha te po dam song chuan an thria ani lal fanu zik pui po chuan rual khuma chu fian thlirin zu thum tui tak mai chu a han tula ar ke ziak aban boka rual khuma chuan a thlum tui mange ka ha dam song alom le alo ti a zik pui chuan no taka mel pa hian kalome hei itan ipte pui kalauta asin ti in rual khuma chu a han a tir na pa a tir rual chuan sashang tam tak le ralu tam tak a honan ilamamo don nia anti zui na pa rual khuma chuan zik pui ka van lom em idu ang chu thleng mo ro se ati sapa zik pui chuan thang shimale ral bilaba ka pasal tha zalu te zong chu zu tuitling atul veka ar ke ziak aban vek boka chutiang chuan par lo mi po chuan alo ti ve a pasal tha zalu te ho po chuan nuaman ti in lal fanu zik pui le par lo mi chu mel tha an lo ti ve kher mai boka rual khuma le zik pui chu in me po an ti hlia ani lal in lampan chuan kholaya an khat chhota mup maya lal in an thlen chuan lal pangur pui liana chu leika sanga alon chhowata mi pui ri mur thom po are ngal duka lal pa chuan ka khwa le tuita na nun na hlu tak tha pa ka khwa chan him tu ka pasal tha te le kang mun lam pasal tha te nun na chan om hau lo le hliam na po nei lawa ni na ro pui tak den khwa in lo lu thi in lal ni avanwamin ka valom em ka upa te le mi pui te ai o in hne na lom thu ka soi ngal boka kan pasal tha te hne na ro pui tak hian lom aphu a voin la hian omni khamin milu ka ayanga milu kan lam bokang milu ai na roi le ni na ro pui kan kil bok don ani
kasechal atlungei turani ang ahanti a mipui te chu lomin an au durdura upamin ro khu ma chuan kavok pasut ngakin kado ve e aron ti a mipui chu anrak chul hlom maya lalpa chuan ka pasal chati u in mi man te kha khungbo phot ula inveng zui donya ahanti a an mi man te chu an kut hnung phuar vekin ripa an khunga se ek bengin an beng khom tun mayani lalpa chuan ka pasal chalian chewa lal lei ka puya lo lon sila ral nen an in ma chon dan le an hne dan te han soite se ahanti a pasal chalian chewa chu rang takin lei ka puya chuan a lon chawa lalpa kalome pasal cha zadulan asoi thiam jok ma tur hi ani a ti in a in thla shun thu chu a han soi masa a ral an be dan te pasal cha rual khu man boy pasal cha lian khupa a hne dan te chu thiam takin han soya rual khu ma ral rel a thiam zia le ral rel thiam wanga anni aya tamle silai funga azok in hliam po om hau lawa hne na an chan dan te chu han soya mi pui chu sha chian lo lavin an lo ngoi thapa zik pui chuan rual khu ma afakna asoi lai chuan alom lu tuk chu a chian nu par vuli kut chu lo mer ngot ngota asoi zo chuan mi pui chu rual khu ma ti in an a rual ta thup thupa a aw ring ringa zik pui chu atanga mi pui thom ada inu chuan lalpa chuan kang mun lal than zinga fapa rual khu ma lo chhoro le a hanti a rual khu ma chu in thlasung ti sha takhian leika puya chuan alon chawa mi pui chuan an lo en thapa nula hola chu pasal tha mel tha boxi mu chak chuan an ring an fan wak hloma lalpa chuan rual khu ma le a thian te kan khwa hian kan thei ngil ngai to lawang avoi thumnan kan khwa min chan him sak le ta ani kano pui hi ka choi moi zialan tir nan ka le e a hanti a rual khu ma chuan kalome lalpa ti in lalzuno chu ala a tlem an lem zawa lalpa zu nge athlum tuye a hanti a mi pui chuan kutan lo beng hlua a lalpa chuan mi pui te chu tuk chuan ei turin a hodar tira ei khama nula tlangwal te che chuak ngal vek thei tur chuan a han ngen ngal boka mi pui te chu an in lama thewan hodar ta chuma tuk chuan an eizo chuan nula le tlangwal te chu an che chuak sangsanga pasal tha milu lam tur ho te chu an silfen nei that ber te nen an ron chuaka chon an tona kol nam an pai boka nula ten ar ke ziak an lo ban to te chu an ron ba chuaka ipte te takte an ron ak chuak boka ral an tha te lu an lak le lu vunan hle te chu lalmual chang te an do a chuan anda khom nguk maya pasal tha milu lam tur hote lalmual an han in tram chuak chap mai zong mi pui te chuan an ngai sangin lal le upa te hlei chuan an ngai sanga a chan po an khwa in nu naw te veng him thei sa le ral ma a po kho chan tu an nei chu an van nei an in ti em ani milu lam na ser le sang te chu an han ti ma sapota milu lam ma shwai tu a pasal tha lian chewa atanga artui chum hin sa chu akhe a chan ve chu ake bung moka abung le lam chu akut ve lam kherin a met soma milu lama chuan alam pheita a milu ma a chu thing an da a chuan artui me som chu akut ve lam kher chuan an phul phei le a phul pa chuan hei mal cho ka ve lamin ka pe che lam thlangi rapanga ke in lam chak ka rap zelang I mei thal choi kha zop ral sela ka mei thal choi ero I thin le lunga tharo se ti in bo hla a chama silayan met puak dura milu chu an lam zui ta mupa pasal tha milu lam pui tur nula te po an nal na ro e dar khwang le tumphit te chu an tum ri ta bunga alaya azu thlum tui tak mai chu abelin an hunga an lam rei tula an phur tula milu lam hla te sa ina kha tokin silai mu omlo chu an ka puak le dur thin boka nileng chuan milu chu an la mupa an milu lam te chung khat laina te thinlung na tur zia don lek lavin milu chu hlim takin an lam nileng chaka
ni po herboi ta tia chuan zolbuk thingnoi fom rualte huai sen le huai sen lau fia nan an milu lakte chu chemin an sa tira adoi deuh chuan an sat thangam lova a huai deuh chuan an sat sia zel maya nu chen khat naw polai te chuan an naw puak kuta chem an me bel saka an sa tir ve boka chutianga milu an hansa tak tak chuan milu chu hmu tlak reng a om to ngai lovani tlai alo ni a ruai chu puar takin an eya naw pang ho phei chu an ei tam tlang le mai rual khuma le zi pui po palai kalvat tura intiam in chu zan hlim takin an mang du na thangshi male parlo mi po ral khata omreng mai chu an ning ve ta dewa in nei hial an soi kai ve ta boka rual khu mate po ni khatan cham le nu chuan an kholam panin an ho ve le ta a an khwa an thlen chuan mi puite le lal le upal te chuan an lo lom hle maya pasal cha zalu tale an shwai te chuan rual khu male poi pasal cha lian khupa in beilai te ha hi pinan soya rual khu ma in swal thiam zia le ral rel thiam zia chuan kho chung chu alwa khatani ber mai rual khu ma chu chou ena tu ma chuan an en talo hial ani lawan hala lolam na an buai zui ta sang hloma buaina le har sat na nei lovin bu an seng zawa pol ku thla a han de chhochana rual khu ma chu an khotlang dung mai ni lo khotin ti thei tura chuan a hming shelawan om to love ti thei tur hial ani to a sapui le ral ma a kang mun khwa chu an him pha hle a kumphu lovin thangpu a chwa der to nge ani ma se a hlimakim thei lova alung leng thei em maya apa lal thanjing a hne na chuan palai tir chu a soinon le ta nge a apa chuan ani te take hei nu pui nei rual po ini ve to renga lom i soinon le har ka tire nga in twal thu a chhia ti ani kalo ring to hial zo ka sin nakti pa palai chu kal ro se ti in a changa rual khu ma polom hle maya zik pui mu le mal chu a ngak lel to ani heti lai hian mim bung pai te pasal tha chin leya chuan rual khu ma chu thikin ani aya alar jok chu ngai theilo na samaya a hne ngei po a ring hle ani chin leya hi pasal tha tak thachui nga le in swal thiam tak mai ani a chu a in chuan pha in a chapo pui ru em thunga rual khu ma a hne ni ngat chuan a hming chu alar le zwal sot don ti sheranin ma chon ngei tumin kang hun khwa chu a hote mi som lai nen an ron pan ve boka rual khu ma palai te po hwal tu khwa panin upamin vungzi ka hovin pasal tha zalu tale anaw te panga chu an kala tlani tlak don swara chuan hwal tu khwa chu an thleng talol maya puro khu mate ina chuan an in ngata palai na chu an thlen zanin an thok ngala lalngur puiliana te chuan an lo rem ngal thapa man le mual te po an soi fel ta veka a huna tan pol ku thlahun lai rem chang chu an ruat ngal boka rual khu ma chu lalngur puiliana chuan jin turin a som boka apalai te chu an khwa kang mun lam panin hlim takin an hole ta ni chin hlea te chuan tlong an ron kana khori nim an ron thleng der to a thlen china pianga zolbuk riak te chu in buana a tlom zel mai boka ama a chakin a huai sen bok nen in buan a thiam ang bokin in malbei po a thiama zaidam ru taksi ma se chapo na a khata ni loya a tongkam chuak la a thla da boka akal to na khwa te chuan an horu em zela han khinga man om chin si lo khori ni ma azanan riaka atuk khovar walin kang mun panin an ron chuak le ta ni rual khu ma zolbuk riak po ma taka athawa in lampani na ho a poi pasal chalian khupakol nam anei saktak chu la chuakin daya in swal zir turin te chuaka in swal hi ahun ol azir renga amilulak chemle kol nam akut pahnia akengzet chu la om takhi ni ringot to a feman la thiam em boxi tunma zong ain ataksa po alianin a phiar sik zok to boka khwa wang te fachua mi bik ni tura khwa nu duan chu engtin om chho zelang mo tuk chuan an eilai chuan rual khu ma chuan
kapa vo in chu chulram lama kan kal chuak mai ti ang sakhi pel tur te po omma na a han ti a apa chuan tai te zuk chuak takte ma se rei lola kan palai te po an ron thlen ka ring to e ti in a changa rual khu ma chuan ole kapa en line lo thlen man ka tum don nia a han ti a tuk chuan ten ei kham chuan rual khu ma chu chulram lam panin akal chuak ta nga la kot chu a thlen chuan a han thu chol te a zik pui chu angai to chuaka alung leng hle mai avai lo pek chu avai bela abenga a han zu khutal tala azuk zo chuan akal le ta a chinhle te ho po chuan kang mun ram chung chu an ron lut der to a tuk chuan chu an ei me ka chinhle chuan anaw te bula chuan kang mun khwa chu kan lut chep tamaya an khwa run tur kan nilova keima mi mal thila ni ti sia in boina pumpel sham kan tum tur ani ang pasal tha rual khu ma hi a chanchin kan chat to angin pasal tha thang chwa hial to ani a alaka po katlom jok theya phubalak na thin lung in pu tur ani lawang keima chaw chwa nge ani ti in shedon ya ka hne ngei dona rual khu ma ming chu an soiful chuk to lawang ka ming hi khotina adaranga paite pasal chate hi lu sei ho pasal chate hian chaw ena min en to lo bokang ati zuili ang tu na tuk chuan an ei kham chuan kang mun lampanin an kal le ta a rual khu ma po thlam tlai tlana a thu duaya amanga izik bui mol chuan ngai to an alu azui le ta a bu an seng zo to a lo lam po chu are rui to a chian te le lom nu te nen hlim taka lawan thlo ho lai te chu angai to chuaka alung te chu leng zual sawa aman mo lutuk lem lo bok nen choma zet thlama om nu chuan a chu fun te a theta eizowa an zaw chulram mun chu afang kwal ta a chinhle te po kang mun khwa chu beliang mun hun vela an luta lal in lam chu an pana lal in an thlen chuan lu an han dila lal than zinga chuan khoi khwa le tui nge in ni le ka khwa a engti tura local nge in ni chule a han ti a chinhle chuan an kal chan ber chu ala zepa lalpa khwal pang jin sakle ani e mim bung khwa pasal tha chinhle ka ni a han anni ho hi kanaw ti anni a zan ina ikhwa ria min phal saka ngem a han ti a lalpa chuan ani mo iming chu kan lo ral chat ve photo takasin in local na ahla hle mai kati khwal pang jin satlia ngot zongin ni mel lave enga po chu ni se mi khwal kan nar ngai lova indu phot chuan zan in chu injak theyang a han ti a mi pui paite pasal thalo mutu te chuan engi an ron ti don ti usha chakin lal in chu an ron pan khoma chinhle chuan lalpa mit meng chungun takin alo ena pasal chamit meng chu mu mai hau lova apian le ban ti shol phiar dan te chu dikhi atiru hle a wai thalam to ma ni se pasal chade khir tak chulani ngei don hi ti in angai sang ru hle maya lalpa ni e khwal pang jin satlia ngot chuan ikhwa hi rondai lut kanila walom ikhwa kanon lu na chan chu ifapa pasal charual khuma ming hi khotin maya shelawan omlawang ti turani a tiang ang pasal chaming thang hi machon ka chak tatlatani mite soi ang hi lo ni le si lawang ti po ka lau hle mai ikhwa ka lo dai lu pha ta ni hi a han ti ta a lal chu angoi hleka athin chu sadeu phata ain sum shama paite pasal cha chin hle chu amit mengdum fia ka maya chuan han mela chu ka fa paron chau turin helai iron thleng chu ani dera ingai tu chiang ang chu mo chutiang takin ka fa pa hi ahminga thang ti po kan lo che ve hleinem khwal thu thang mai ania nge ka fa patan han cho phak rual chu ini lawang ti ka sia a ma se ka fa pa chuan na tlan chiat san hau lawang che a han ti char chara chutia zaidam taka anlalin paite pasal cha ala chang thei chu lalpa chu do thei anti in a upa ti chuan mak anti hle maya athin rim viau an rin nen an nila chu an thin lo rim cho to mai si a chin hle po chuan lalpa zaidam zia chu mak ati hle maya
alau ru deuh te ani ringril ru in lalpa i fapa chu atlan chelo tak zetang mo i thuk ru te hi ni em lawang chu mo pasal tha takin min ma chon ngam e mang chu ti in a chapau na o ka chuan a han ti lung lunga rual khuma ramwa kho in lal in tuala mi puilo om khom a mu chuan eng thil nge ni ta ti in han zota paite pasal thalo kal thuan shil nu chuan rual khuma chu sakhi chal zet pobahla chungin lal in lu na kai chen chu achuang kai ve chi a luka puya thlen chuan a sakhi ka chu a han ngat ridapa chu thom chuan lalpa beng chu langal vata ka fapa po alo hota e ati lai chuan rual khuma chuan in chung aron lut ve chi a boka palian thel thol in khai thizai mai mit meng dum fia kal le mel fang tha em mai chu chi takhian paite pasal tha te chuan an lo thlir thapa rual khuma chuan in chunga ron lu rual chuan kapa imi kwal pa chu oki wasang vele pon lama changpon kalausiat phak ni aron tiluta lalpa chuan taite mimbung pasal tha chin hleale anaw ti an ni hi nangma ma chon tumin hei chen hi an ron kala ilo thleng chau na a an du chui han ti hlotin sakngal do nem niang ati zui ta mia maya rual khuma chuan ole kapa ti in paite pasal tha chin hle chu amit mudum fia tak chuan amel zui kala ipoi ka soi om ka she hau lo chuti chunga hei chen min ma chon cha ka lokal chu ke hian ka ti thlon hau lawang eng mangin nge in be chu idu a han ti ram maka chin hle chuan nang hi mo rual khuma pasal thawai sen le in sual thiam ti an lo soi fo chu I mel ti la chu thavei bua ka nula poi thei phian don hi a ke zongin kol nam le pho ka du to ke a han ti a rual khuma chuan ole tha e ti in banglaya kol nam a thia chu a phoya lal in chhu asanin lal twal zol zaw lam chu a pan thlata a paite pasal tha chin legale anaw te po chuan an zui chuaka lal upa te po an chuak ngala lal nu dar pui chuan a fapa chu chan mayang ti lawin pon po chuak ngam ve lawa lal pa chuan ole voina mimbunga changin paite pasal tha chin legale anaw te chuan kan khwa an ron luta ka fapa rual khuma chu in malbe puya chauturin hei chen hi an ron kalani aru karala inve lawatlang taka aron kal chana soi hi afak omle ling phia nani ama ero chu aron kal chan hi ati hlotling zo lawani chuan anaw te hi sala kaman vek thungang alo kal chan te ti hlotling ani zongin pasal tha takin he khwa hi him takin an chwa san theyang a hanti a mi puite chu an ngoi thapa rual khuma chu an chan mayang ti an hlau hlia hlomani lalvek chuan inti tur chu chan ro ule a hanti a rual khuma chuan paite pa engwang chi a min be chak nge ini chule ti ina en kalmaya chinhle chuan nawa ke aya mi ngai san I hlo wang hian mole voina chang chuan tu ma incoming ai ni ming hi an soilar le to lawanga I ming chu atop plen to ang a hanti a rual khuma chuan chutiang thil mai pai wang chuan mo nun na tha pa hilai mun hi lo thlen pasal tha te hi hluviau ma se chapo na hian anuk nyam fo ti shat acha paite pa cheta che a hanti thop sata chinhle chuan nawa ilu kala khuna chuan khotina pasal tha rual khuma chu pasal tha chinhle to na afamta anti anga iming a in kaming chuan choi hlo to zok nge yang ti le rual khuma chu ve arwal ngala rual khuma chuan ami be pa chu enge a anti shat tumin han chai masa a chinhleya ke che le mit meng chu a mu mai hau lo a ke pen lak le don lai tak chuan atol hnai thuta a kol nam chuan chinhle om zona chuan avai zui ngal popa chinhle chu a pholo in dangin atol hnung dora rual khuma kutthla kana boka a pho po chu a thler hok mai chinhle chuan rual khuma chu film khur le zwalin a vele ta dan dana rual khuma chu injing lo ni om tak hian a oma chu churem changa la in rang tak chuan a zwan ta thuta a kol nam chu rual khuma ngong zona chuan rang takina vai chuaka
rual khuma inrin na tla cham ngai lo chuan rang lutuk hian alo bum zawa atum chu a thel ti hriat takin a kol hnam chu borua ka avai tlang fuwa mai rual khuma chu rang taka sir zonga so son zau pa in chin hlea kol hnam vei thel in siam rem le tur chia chu tlan dok zokin a ke chuan amonga han tlo ngeka chin hle chu a painoka a hluteu kher mai mi pui ho chu an lo au dual mana paite pa chu thin rim ta a ma ding hi mina mai lo takani ti chu shema se a ne nge chu a ringa apanani si rual khuma na ke tlo kher chu thamlo hle hian a hria a alana in a thin chu rim ema nawa iketlon chhezeta min han tlo khang lan suan le ti in ameng sen ngal rum maya rual khuma chu bo pheita buana rual khuma la lo inven pa ina petek kwa zungzunga chin leya chuan a sat fu mandir mai si lawa aha titi tamaya a thohol hola a thin rim zwal sawa rual khuma chuan paite pa khi chena changa minron pani ni lom ni le kha I ha ta der ni mo kha o ka chet ve ni thleng ta ti le chin le chu nai arwal ngal zata a kol nam chuan a vai pheita fuwa maya chin le a po halawin dang ve zel na chungin a phote chu a thler ne nu to a rual khuma kol nam vai chua chu an veng seng talo aban puam le biang atang chuan thisenaron luang chuak ta zaya rual khuma po abana chuan hliam atwar ve tho mai le aban hliam chu thuk lo le ma se taksalum lai ni ne na thi ve du hle maya chu amu chuan chin le chuan nawa rin ai tak chuan iran ve re hi mole iche fu reng big lawang ti le rang taka rual khuma lama tlan chu arwal ngala a khub lai taka sa tum chuan a kun hniam thuta a kol hnam chu avai ngal puata ma se chung thil chu rual khuma chuan alo tong to tlat sang takin a zuang kang dora atlak le rual chuan chin le kol hnam ken na lam chu avai rita sok maya chin le chuan a kol hnam ken chu thlau ri ngal bala ana tilu tuk chu che chuak thota akut wai nup chu akut le lam chuan a ber ngal ngata rual khuma chuan paite pa itlo mai do nem ni iming chuan ka ming chu han lwa lan sela mole a han ti thop sata chin leya chuan ka du a in ka local thuita ka top ni thleng ve don ta ni hi ti in ain ngai to a thi pon rual khuma chu thi chi sham atum rutarana akut thalam chuan a kol nam chu a han chara thisen a far tluk chung chuan nawa kan ni tur chu ni lo ila ti in rual khuma thin nun tak chu thil roi tumin a kol hnam chu a han leka tlan chungin rual khuma chu bo chil tarop mai rual khuma chu in ring rana ni boka aron bo rual chuan ranglu tuk tak mai hian sir zongin ain her zoka a kol hnam chu avai chuak tle zoka chin hle lu le ngong chu in zomna anei to lawani ti hria tak hian leya chuan an lum sang hlol maya mei che chen khat chu an che tuara an mai an hup ngala chin hle chu nun na nei to lo ti hria tak hian leya chuan lubungin amu zoi ta noka rual khuma chu eng ma soi lovin lal in chunga alut zui ta daya lalpa than jinga chuan hei chen ron kalin pasal tha chin hle chuan atum chu a hlen chuak zo talawa chapona hian mishing thinlung alwa to chuan ma ni kanin theihngel min thak thin hei thleng ron kal lo hian pasal tha hwai sen ani na kha akhwa le tuite ven himnan mangmai se thazok tur a hanti a chin le naw te chu pasal tha man chunga te chuan an mana an kutnung khirin lal muala chuan an thuttir fara lalpa chuan paite pasal tha ti ne na chuan sala kawan vek thei cheu ti in sha a in lupo kala vek thei ani chung chu in chunga hian ka thlen tir lawang ka chhuwa chewanga in lal gyanga thudik tak in thlen don nia ka khwa hian in du chuan zan in riak theyang ka pasal tha te u in phuarna phel ula chhuwa zalen ro u in silai te ero chu kan pekir thei lawang che u a hanti a pasal tha man chunga te chuan an paite man te chu an phuarna an zai cha saka an chhuwa zalen ta a paite pasal tha pakhat chuan lalpa
nang ang reng alal zai dam le khongai na nga hi kala shelo ichunga kan lom tak zetani zan in chu ikhwa a kan ria ka nga khowarwalin khwa hi kan chho asan nga lang kan lalpa bula thudik tak kan soi nge yang kan pasal tha chin hle ruang hi heta min phum tir them ti in handil nga la lalpa chuan phumarem ti nu chuan lal in chunga alu sana paite ho chuan an pasal tha ruang chu phum turin an la a rual khu ma palai te po kot chwa an thlenga an thu hon lal shil mol chu an chak to a kho chung lam panin an kal zui le ta nga la bung som pasari na atop ta e